Awle vawiini han hun chep tak karah Pathian thu puan chhuahna han nei leh kan duh a, he NM maicham tlawm tak hmang hian an thu puan chhuah tur te Lalpan ropuina chang sela a hmasain Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Hebrai bung 12 chang khatah hian chuti chuan chhungpui nasa tak ang thlir tuten min hual vel avang hian min ti hnawktu apiang leh sual keimahni a bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hma a hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin Kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang. Chungnung ber kan Pathian ropui vawiini hun chep tak karah te Lalpa nangma thahnem ngaihna Lalpa thahnem ngai thei tura Lalpa nangman min buatsaih avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che a. Lalpa he thu kan tih rik tur hmang hian Lalpa ngaithlatute zawng zawng tisa leh thlarau ah keimahni tanah pawh mal min sawmsak a, nangman ropuina lo chang la Lalpa. Nangma miten a mi pakhat tal pawn a hlawkpuina kan lo chan theihna tur atana mal min sawmsak turin i kut nung thil ti theiah tho leh Krista Isua hmingin kan rawn hlan e. Amen. Vawinia hianin kan sawi duh chu kan thupui atan chuan en tur dik tak en pawimawh hle in ka hria en tur dik tak en tih kha kan thupui a ni dawn a ni. Chu en tur dik tak enah chuan Thil pathum pawimawh deuh deuh mai han thlan chhuah kan duh a, pakhatnaah chuan taksa chawlh hahdam ve ngai, pahnihnaah chuan Pathian nena inpawlna, pathumnaah chuan mahni inthunun. Kha mite pathum hmang khan a han puang chhuak dawn a ni. Tichuanin en tur dik tak en kan thupui a nih kha, hei khawvelin covid hri te harsatna tam tak a lo thleng a. Min ti buai a, kan Zoram ngei pawh min rawn thlen chilh ve ta ngei mai. Amaherawh chu heng ang hian min rawn thlen chilh mah se, heng harsatna, lungngaihna hreawmna kan tawh lai hian eng nge kan tih tur Lalpa miten kan tih chuan en tur dik tak kan en a ngai a ni. Pathian thu ah chuan ti hian Bible ah chuan kan hmu a, Kolosa bungthumah chuan chung lama awmah te chuan inrilru nghat tlat rawh u, lei lama awmah te chuan nghat lovin a ti a ni. Vawinia hian heng harsatna lo thleng mah se, en tur dik tak Krista lam hi en turin ka unaupuite vawinia hian ka sawm duh cheu a ni. Le pakhatna chuan kan taksa hi chawlh hahdam ve ngai. Chumi kan taksa chawlh hahdam ve ngai atana thil pawimawh ber entir nana an rawngbawlpui thiam tak mai rawngbawltu pakhatina a sawi hi ka rilruah hian a riak reng mai a ka theihnghilh thei lo a. Chute chu han sawi chhuah ve kan duh a, thingkittu chungchang hi a sawi a ni. Khaw pakhatah hian pa pakhat leh tlangval pakhat hian thingkiah an in el ta a, thingkiah chuan an in el ta a, tichuan tlangval chak tha ve tak mai leh pa upa lampang ve tawh tak mai a ni a, pakhatin mual lehlam a chang a, pakhatin mual lehlam a chang ta a ni. Tichuan le ah nakinah chuan. Hei heti lai ah hianin darli ah kan inhmu ang a tunge kit tam zawk zawk kan thingkih ah hian tiin kan chhiar dawn nia an ti a thu an intiam ve ve ta a ni. Le tichuan i le zing dar kua vel atang te chuan hna an han thawk tawn ta a mual lehlam leh mual lehlam an thawh dan kha a inhmu a inhmu tawn ve ve a lang thei ve ve a ni. Tichuan tlangval chuan khawchak tlangval chak a ni bawk a a chem khan a thing kha kit ta pawp pawp mai a thlu pawp pawp mai a chak pawh a chak reng a. Tichuanin lehlamah chuan an hawi phei thin a, a pa upa zawk lampang chuan a chem hi a chawl a, a lo thu muang lai hi a va hmu thin a, a lo tat hauh hauh thin a, chem hi a tat hauh hauh mai a. Tichuan a tat hauh hauh lai ui ka pu chu aw upa tawh sia min tuk awm si lo va, a chawl reng mai sia tih a hawi phei thin a ni. Tichuanin Tichuanin le a intat hauh hauh mai ta tikhan tlai dar ri a lo rik takah chuan le a nih leh tunge kit tam zawk zawk tiin inchhiar teh ang an han ti ta. Tichuan an kit chu an han chhiar ta a, nakinah chuanin a upa zawk thing kih kha tam ta tlat mai a, tlangval khan mak kha ti lutuk a, ka rawn hawi thei phei thin a ka pu. Nang chu i chawl reng mai a, i chem hi i tat hauh hauh reng mai a, engtin nge i khing kih hi tam zawk le? Kei hi chu chawl pawh chawl hman loin ka chem pawh hi ka tat hriam hman lo, chawl pawh ka chawl hahdam hman lo reng a, ka kit pawp pawp thin a ni tih a ti ta a ni. E, chu tak chu ni tlangval. I chak lohna chhan chu i chawlh hahdam ngai lo a, i chem pawh a bil ang angin i hmang a. Kei chu ah kung sawm te kan han kih khan ka chem kha a lo bil ang tih ka hlau, kan tat hriam hauh hauh mai a tichuan hriam tak mai chuan kan kit a, hna a sawt em em mai a, a chak bawk a, a thlu duak duak mai a, hah lutuk lovin tam tak ka lo kit thlu thei ta a ni. Nang chu chawl pawh i chawl hman lo va. Hah takin a chem pawh i intat hriam hman lo a, a bil chung chung in hmang a, chu chuanin harsatna tam tak a lo thlen che a, chu chuan a ti chak thei lo che a, chu chuan hah takin a siam che a, chu chuanin i chawlh lo a, i thahnem ngaihna lutuk chu vawiinah hian i chak loh phah ta a ni, a ti ta thin a ni, a ti ta a nih chu. Chu chu eng nge ka sawi chhan ka tih chuan tunlai khawvelah hian ka intha lai tha laia a bikin Eh chawl kan mit te hi chawlh tir a ngai maw kan beng te pawh hi chawlh tir a ngai a ni hei entir nana nula leh tlangval ho chu ah bus an chuan lai te motor an chuan lai te khawiah an kal a an beng hi ah an thut mai mai lai pawh an hnawh reng mai a ni maw an hnawh reng mai an chutah an inbual a bathroom ah an lut a an hnawh loh pawn an la ngaithla ta hram a chu beng chu chawl lo a ni mit mit a lo chawlh pawn beng kha a lo chawl lo thin a ni chuvang chuan kan taksa hi a lo hah lutuk chuanin eng nge kan thupui kan tih chuan kan taksa hi chawlh hahdam ve ngai kan taksa a lo hah lutuk chuan Pathian pawh kan be hlei thei lo a tichuan kan han zan mu kan hah lutuk te hi a then chuan hna an thawk a office ah inchhungah in lamah haw lamah eirawngbawl leh thil engkim mai. Sumdawngtute pawh buai reng reng hian nitin hahdam hman lo khawp hian kan buai a ni. Chutiang khawp buaina khawvelin a min chim lai hian kan taksa hi kan chawlh hahdam ve tir loh chuan Pathian nen hian maw kan chawlh hahdam tir ve Pathian nen hianin kan leng dun thei dawn lo a ni. Chuvang chuan en tur dik tak hi kan en a pawimawh tawp mai a ni. Chuvang chuan ah kan mit te kan beng te kan han hahdam a kan khawih char char mai a hahdamna awm lo a. Tichuan zanah kan han mu leh dawn a, ah kan thalai tam zawk te phei chu aw Lalpa min veng ang che, min tan bula zingah khaw var che an ti a, a tawp pawh hi an tawngtai na hi a tawp lam pawh hi an cham pawh hi an hre hman mang lo mai thei a ni, thalai tam tak chu an muhil nghal bawrh bawrh a ti khan ka. Chuvang chuan Pathian nena inpawlna maw Pathian nena hahdam kan taksa a hah lutuk avang khan Pathian nena lendunna maw Pathian nena thlarau a inpawla lendunna hun pawh kan nei thei lo a. Kan buai em em a, kan nun hi a buaina hlir in a khat a ni. Chuvang chuan kan chawlh hahdam ve ngai maw? Lal Isua en tur dik tak kan en a, amah nena kan len dun a, Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah han kan taksa a hahdam loh chuan Pathian pawh kan be thei lo a ni. Ah, thingtlang lamah te hna hah takin an thawk a, rim takin kan thawk tur pawh a ni rawh e, kan thawk lo tur chu ka ti ni chuang lo a. Mahse hahdam ve hun hi kan nei angai. Kan taksa te kan hmangaih ve kai, kan duat thiam ve angai. Kan hahdam loh chuan ah kan inkhawm te a ni tiraw. Hah lutuk chuan kan muhil bawrh bawrh, kan mu thlu lawp lawp a. Thuhriltu in thu an sawi pawh hi ban dawnah a eng nge a sawi pawh hi hriat loh pawn a awm ve palh thin. Chu chu engvang nge kan tih chuan kan sual vang em mi ni love, kan taksa kha a lo hah lutuk avang hin. Chuvang chuan Pathian kan biakna kawngah khan kan taksa a hah luat lutuk avanga indawhna chang kan hriat loh khan Pathian kan biakna kawngah hian harsatna a lo thleng thin a ni tih hi vawiin hian ka sawi chhuak duh a ni. Chuvang chuan kan chem hi a bil ang ang hian kan intat hriam lo a, ringtute hi Bible chhiar, Pathian biak tawngtai na kawngah hian kan hah lutuk a, kan intat hriam lo a, rawngbawlna kawngah pawh hma kan la chak thei lo a ni. A bil ang ang hian kan hmang tawp mai a. Bil na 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 chuan thil khi a sat tam thei lo a, a kit thlu tam thei lo ang khan a bil na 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 chu a lo hman tlak loh fo thin a ni. Chuvang chuan kan taksa hi kan chawlh hahdam tir ang a, Lal Isua nen leng dun a, Lal Isua nena inpawl dun thei turin hah kan hahdam ang a, tichuan nasa takin kan taksa a lo hahdam chuan Lal Isua nen inpawlna hun tha tak kan lo nei thei ang a maw? Chutah chuan en tur dik tak kan en ang a, hma kan lo sawn thei dawn a ni tih kha a pakhatnaah chuan kan sawi duh a, a pahnihnaah chuan Pathian nena inpawlna, Pathian nena inpawlna hi kan neih hi pawimawh em em a bik takin tunlai khawvelah hian Covid avangin hei lockdown te kan nei ta, heng hun te pawh hi hmang tangkai ta ila Bible chhiarna atan te Pathian nena inpawlna hun atan te hmang tangkai zel ta ang ila a van hlu dawn tehlul em. Maw? Mari leh Marthi chungchangah pawh kan hmuh kha buai lutuk a tha ve tho buai kha Lal Isua tana ei tur Marthi khan a buatsaih a, a tha em em. Mahse, a buai a that em em lai khan Marthi, Marthi thil tam tak i ngaihtuah a, i buai a ni, Marin chan tha chang ti tlat mai a ni. Vawiin hian kan buai luat a, engkim mai neih tam kan tum lutuk te, nei duh mi neih duh ang ang kan tam lutuk hian kan buai lutuk ah hian Pathian nena inpawlna hun pawh hi kan neih that loh phah thin a ni maw? Khang kha keimahni nunah harsatna tam tak a lo thleng a, kan nun hi a lo ruak a, eng nge Pathian kan rinna kawngah hian harsatna kan tawk a, Lalpa nena inpawlna hun tha kan neih lohna nak nak chuan harsatna kan tawk a, maw kan nun a lo chau a, maw kan kan rilru te a lo hah a, kan lo mang ang a, kan lo chak loh phah thin a ni. Chuvang chuan Pathian nena inpawlna nei tur chuan vawinia hian ah Thla hnih chhungin darkar khat tal Lalpa nena quiet time inpawlna Bible chhiarna tawngtaina hun i hmang thei em? Thla hnih chhunga vawi khat tal kha i ti thei lo anih pawn thla thum chhungin darkar khat Lalpa tan ni khat tal kha i pe thei em? Maw? Khatiang khan i pe thei em? I pe thei lo anih chuan thla nga chhungin ni khat tal Lalpa nena inpawlna hun tha. Khatiang a i neih loh chuan i thlarau lam chem kha a lo bil lutuk anga tawngtai ngaihna pawh i lo hre lo anga ah i nunah khan harsatna tam takin a lo chim thei che a ni. Chuvang chuan keimahni hian thil tam tak hi kan duhthawh luat ang kan bawhpelh hi a awm thin a ni. Chuvang chuan Pathian nena inpawlna eng nge nung tha tak kan nei thei lo thin a kan buai lutuk avang hian chuvang chuan ih a pawimawh em em a chutiang anga buai lo tur chuan kan inbuatsaih hi a pawimawh em em in ka hria a ni. Tichuanin umm. Entirna pakhat han sawi kan duh a, naupang pakhat hi London ah chuan chhungkaw pakhat hi an awm a ni. Chuan chhungkaw pakhat an awm a, naupang pakhat chuan zan tin mai hian ah a pa nen hian an in good night thin a. Nikhat chu a pa hi a lo haw har em em mai a, an nufa chuan an lo la nghak tang tang ta a ni. E pa ah nakinah chuan darhsawm pakhat velah a lo haw ta a, e pa ah i van lo haw har ve engati nge ni a a tih chuanin ah darkar khatah Dollar 25 hlawhin hna kan thawh belh leh lawm mawle. A nih chu mawle, hei i fapa na lo nghak che ni maw? Aw ni maw? tia a fapa chuan, Ka pa, i hnenah hian thil tam tak sawi tur ka nei a tia, Aw a ni maw Buite, zan a rei tawh lutuk a, tunah chuan mu tawh rawh, good night, mu phawt rawh a ti ta a ni. Tichuan a fapa thusawi pawh kha a ngaithla hman lo khan, Ah mu rawh u, mu rawh u, zan dar 11 a ni tawh, mut a hun tawh, zingah kan la sawi dawn nia a ti ta a ni. Chuan a fate chu a bulah khan thusawi duh kha tam tak an lo nei a, mahsela mu tawh ro a ti ta a. Tichuan leh a tawi zawngin kan han sawi mek ang a, an han mu ta a, zing han tho tawh chuan ah a pa ber kha an tho ta a, a fapa chu a lo thu a, e ka fapa good morning a ti a, good morning a ti ta a, an han in good morning takah chuan ka fapa nizan khanin ah eng nge i mamawh a ih a ti a, tichuanin e ka pa. Ahh enge i mamawh chu sawi rawh ka pe ang che a ti ta a ni tichuanin a fapa chuan dawl a chu a tul chuan dollar sawm pawh ka pe mai ang che a ti ta a ni tichuanin ah nakinah chuan ai ni lo e ka fapa enge pawisa i duh ami a duh lo ve a ti ta a nakinah chuan anih chuanin a tlem i ti mi a dollar sawm chu a ti a tlem ti lo ve. Umm a ti a, anih leh dollar 20 ka pe ang che chu ti a, ai ni lo ve, anih leh 25 ka pe ang che chu a ti a, ai ni lo ve ka pa, e ka fapa i thin a rim ami a ti a, e rim lo ve father mahse a ti a, a fapa chuan bedroom ah a va kal ta a, tichuan a khawl bawm chu a va la ta a, a khawl bawm chu a han bun takah chuan dollar 25 chiah chu a lo tling ta a ni, e ka pa. Hei hi ka pe ang che. Vawinia hian ka tan hian darkar khatin office tlai la. I hnenah han sawi duh tam tak ka nei a, hrilh duh tam tak te mang anna tam tak ka nei a. Chuvang chuanin darkar khata dollar 25 i hlawh chuan he dollar 25 hi ka pe ang che nga tichuanin eh ka tan eh hun min hmansak ta che ti ta. E a ti a, a pa chu a inngaihtuah chhuak ta a ni. A sum leh pai thawh chhuah a kan fate kan chhungte an lo mamawh mai piah lamah duh lo a ni lovin. Keimahni zawkah hian innghahna, rinna, engkim mai an harsatna te, an mang ana te, eng nge mawni min lo hrilh hi an lo duh thin a ni maw? Kan mang ana te, an rilru hahna te kha lo sawi ve an duh a. Chutiang chiah chuan Pathian nena inpawlna kan neihna turah hian kan harsatna zawng zawng kan va sawi a, Lalpan eng nge kan hnenah sawi duh a ve lam kan ngaithla lo. Kan duh zawng hi Lalpa chu chu min tihsak rawh, chu chu min tihsak rawh, min tihsak rawh kan ti. Kan sawi kan thawn chho chur chur a. Amahna eng nge a sawi ve tia ngaihthlak a, ama thu ngaichanga hun pek hi kan tum lo reng reng maw? Chuvang chuan Pathian nena inpawla len dunna hun, amah pawn kan hnenah a lungngaihna te, A mamawh te kan hnenah sawi duh tam tak a neih te kan ngaithla ang a, kan inngaithla tawn ang a, hun kan inpe tawn ang a maw? Chutah chuan Pathian nena inpawlna lendunna hun tha deuh kha kan lo nei thei dawn a ni. Chutiang a nih si loh chuan vawinia hian Pathian nena inpawlna nei thei tur hian a hnenah hian kan duhthu ringawt kan sawi a, kan duhthu sam kan ti chho char char a, ama'n enge rawn sawi ve duh aw tih tur sawi tur tam tak keimahni han Lalpa hian a nei ve a ni tiin amah te kan ngaithla kan aw te kan ngaihchan ve hi pa fa chanchin atang pawh khan kan hmuh kha. Chutiang ni thei tur chuan Lalpa tan hian inpawlna hun tha tak hi kan pek a pawimawh a ni. A pathumna atan chuan kan sawi ang a, mahni inthunun mahni inthunun a pawimawh hle mai. Ahh Delhi khawpuiah khuan thian za ho hi an awm a ni. Chu thian za ho te chuanin ni khatah hian darkar khat hi an phone hi an switch off a, mobile fasting an ti mai a. Tichuanin an switch off a, chumi an switch off chhung zawng chuanin an chhungte pawh an be lo a, an thiante pawh tumah an be lo a, Pathian pawl nan hun an hmang thin a ni. Chumi hun chu an lungrual takin an an siam ta thin a ni. Chumi hunah chuan Pathian an bia an tawngtai thin a ni. Chutiang ang chu engati nge ka sawi chhuahna chhan ka tih chuan mahni inthunun, keimahni te pawh hi kan phone kan kan mobile phone te engkim mai kan hun te kan tha te kan hnathawhna kawng hrang hrang pawh hi keimahni hi kan in control ve a ngai. Kan in control kan inthunun a ngai. Mahni kan inthunun loh chuan Lalpa nena kan inbiakna kawngah pawh harsatna tam tak kan tawk ang a, chung harsatna a lo thlen chuan keimahni bawkin kan tuar zo lo thin a nih kha. Chuvang chuan chung zawng zawng chu a lo thlen lohna tur chuan mahni inthunun ngam a ngai. Kan mobile phone te hi a tul lo a, on reng lo turin leh keimahni kan phone te pawh hi Lalpa nena kan len dunna min daltu a nih chuan dah that hun te a ngai ve thin a ni. Tam takin ei leh bar zawn nan ten thil tihna hnathawhna tam tak kan hmang a tha e, chung zawng zawng chu a tha lo ka ti a ni lo a, mahse mahni inthununa Lalpa kan biakna kawngah hian en tur dik tak Lal Isua Krista lam kan lo en lo a, keimahni buaina ringawt inchinfel kan tum a, Lalpa lam kan ngaihtuah loh chuan kan nunah hian harsatna lo thleng thin a ni. Chuvang chuan heng Lalpa tana heng Covid hri te harsatna tam tak a ai nasa pawh khawvel hian eng nge la rawn tawng dawn kan hre lo. Chung hunah pawh chuan lo thleng mahse la Lalpa hmaa kan lo kun a Pathian nena kan pawl a kan lo in len dun thin a hun kan lo hman thin chuan chung harsatna tam tak chu lo thleng thin mahse chung ang kan lo khawl khawm a Pathian nena kan lo len dun a kan lo in pawl a kan lo in pek a Lalpa tana tih tur dik tak kan lo tihna zawnah khan harsatna Nasa tak pawh lo thleng mahse, khang khan hawi tur lam min hriattir a, pan tur lam min hriattir a, harsatna hmunah pawh tlan luhna te min lo hriattir thin a ni tih hi vawinia han ka sawi duh a ni. Chutiang ni thei tur chuan en tur dik tak Krista, Krista lam hi en ila maw? Lal Isua Krista lam hi en ila, chu kawngah chuan kal thei turin tun hunah hian i inbuatsaih thar ang u tih hi ka thusawi theih tawk ni mai se. A thu kan tih rik te, ngaithlatu zawng zawng te Lalpan inza tana mal min sawmsak rawh se. Amen.